Pu Zoramthanga kha tum khat chu kut hnathawktu lungawi lo em em te khan office an va kal chilh an ti. Tichuan thingpui no khat theuh lo pe a an ti ti an ti ti a tichuan an inhmuhna kha an ti tawp ta a ni. An han chhuak a, an sawi ho lehna khan ngaw rawh kan thil phut kha min tihhlawhtlin sak ta em an ti a, an thil phut kha tihhlawhtlin sak tumna lampang kha an hre reng reng lo a nih chu. Chumi ka rawn sawi chhan zawk kha chu enge kan tih chuan hemi kan rama Chief Minister han ni meuh tur hi chuanin mi bik nih hi ngai thin a. Chumi kawng zawngah chuan kan Minister lo kal tawh te pawh kha an tha vekin ka ring a. Tichuan tunah Pu Lalduhawma a rawn Chief Minister leh a, ani pawh hi hetiang kawng zawngah hian a tha viau mai a, humor a nei tha a. Tunah pawh hianin kan thlir turah hianin hei wine up a rawn nei a, demand sawi hona a ni a. Tichuan a tawp kharna a rawn nei ni. Hetah hianin ni e, fiamthu ti tak deuhin opposition te pawh an kap zeuh zeuh a tin an tawngkam thir bel tih te pawh a rawn sawi lang a ni. Tichuan an nui tlang dar dar a, ah a hlimawm khawp mai a. Heti anga humour nei tha Chief Minister kan nei hi lawmawm ka ti a, tin nghahhlelawm deuh mai chu chaw nei khawm leh dawn pui leh viau ang nupui nei nupui an hruai anga Pasal neiin pasal nei lovin neih loh an hruai dawn a nih chu. Umm, engpawh ni se tunah chuan kan Chief Minister ina a tawp kharna a rawn neihna chu inthlir ho teh ang. Pu Speaker, chawhma lamah khan kan dampa bialtu member zawm tak khan kan pamra te vanduaina tawh thu te kha a rawn sawi a. Nia, anni ho hi kan ram tana nunna thapa tih tak zet a. Beitute an ni a. Member hi pun lam pan lo thlem lam pan tial tial an ni a. Imau Ngual lama an harsatna te pawh rem kan han ruat ho va, kan Revenue Minister in theih ang tawkin hma a lak sak a. Tun tuma kang mai an han tuarah hian tih theih nei tam lo mai la, Chief Minister Relief Fund atang hian cheng nuaih khat pek a ni a. Chuan kan DMNR Minister hian cheng nuaih nga pek a tumin ka hria. Tin helai bazar thla te hi chhungkua 40 bawr vel eizawnna a ni a. Chu chu kan AMC lampang hian an ti tawp niin ka lo hria a, sak that te an tum emaw ni. Chiang takin engmah information dawn ka nei ve lo va. Hemi chungchangah hian sorkar te pawh a min rawn dem deuh uai uai te pawh an awm a. Hei chu IMC thuneihna huang a ni a, kan inrawlh thei lo va. Kan party te chu ni seng tih dan kawng te pawh awm anga amaherawh chu kan party te an lo ni lo bawk si a. Chuvang chuan helai hi chuan sorkar chuan kut kan thlak thei lo a ni tih kha kan sawifiah duh bawk a ni. Awle Pu Speaker hei tun tum kan session hi a rei a, kan hah tlang viau mai a, ah zirtawp zanah zanri eiah ka sawm vek cheu a, thingtlang lam pawh kha hawng lo hram ula, nupui neiin nupui, pasal neiin pasal, Nei lo in nei lo in rawn hruai anga tichuanin hlim takin zanriah kan ei ho leng a, ih a tlang kir te kha kan tuai mam anga amaherawh chu pawisa rawn pai hnem deuh hlek tawh ro tun tum chu fine kha chawi tur nei lo te in awm leh palh takin kan master of ceremony kan chairman tur hi Pu Bi Lalchhanzova ania nga kan deputy speaker Pu Famkima nen min kai hruai ang, an ni pahnihin thla an tih ang angin min kai hruai ang a, a hlim thei ang bera hman kan tum ang a, item nei thei tur te pawh kha rawn inbuatsaih ula a tha ang e. Dar nga ah tan tai la a tawk ang em le? Umm dar ngai tan ang aw. Hei hetia. Kan han in sual lek lek hnua zanriah han ei te hi tha deuh mai nia. Nu ho te pawh hi an han kal khawm a, an pasal te leh an thenawm te an han rel tak tak a, chumi hnua Pathian thu an han sawi khawm hi chu ngaihnawm deuh mai nia. Vawiin hi a nuam khawp mai a, lawmthu deuh hlir kan sawi a. Kha Pu Robert-a pawh kha tun hma lam kan nun hlui te rawn chhir chhuak a, a lung te pawh leng ve deuh a nih ka ring a, a lo lung leng ve thei ni maw te ka ti deuh a. Kan han campaign tak tak chu a tul phawt chuan i tan chuan helicopter ka hire mai ang a ti thin a ni. Tiang chuan an ti a, nula leh tlangval te tan pawh hian an inngaihzawn tan tirh lai inhriat chian tak tak hma hi a ngaihawm duh viau a ni. Tin, kan opposition mla te khanin lawmthu an sawi deuh vek a, a then te phei kha chuanin ruling mla in kan thik an hlau a, khati khawp khan mipui sorkar a nih zia vawiin chu a langin ka hria a. Opposition mla tena khati khawpa duhsakna an dawng a, ruling lam mitmei veng khawpa an awm kha ka hriat vawi khatna a nia, a lawmawm ka ti khawp mai. Le ICT ah hian point khat chauh kan sawi anga tower signal tha lo kan sawi a, tower kan mamawh a ni. Hemi ICT changtu hi Central ah hian Pu Ashwini Vaishnav a nia, ani hi IAS officer atanga politic a zuang lut a ni a, vawi hnih vawi thum kan inkawm tawh a, bureaucrat hlui ho hi chu kan han innel nghal mai zel a, hemi tower kan neih theih zat hi an lo ti tawp ti tuai tawh a India ramah hian. Nangni chu a tul zat zat ka rawn pek belh ang cheu a ti a, ka lo mang nghilh deuh a, kan bawh zui vat lo va, chuvang chuan kan mla te khanin a bik takin kan hmun kilkhawr a awm te khanin in mamawhna lai tur kha proposal rawn siam ula, kan ICT Minister hnenah han theh lut ula. Tichuan hmun sawmnga bawr vel identify tum ta ila, chumi chu peihfela Delhi lamah kan kalpui dawn nia. Tin, Rural Development ah hian hei Community Hall kan sa thin a, ka sawi fo chu thingtlang hmun a Thing leh mau a tam em em na pawh hianin cement hian sak ṭal kan tum a, a bang hi brick kan han tia, hman tlak loh community hall hi a tam em em a ni. Hmanah pawh ka sawi tawh ṭhin a, an han sa zova public lak nana hman theih miah lo khawk lutuk a pum ve ringawt a tikhanin ṭawl zui leh a, a bangah te hi chuan dap thum bawh kaihsawih te hi han hmang ila a mawi teh reng nen. A tlo pawh tlo va, rukru lakah pawh hima hreipui nen lo chuanin luh mai mai chi pawh an lo reng reng a, Thumbawh Kaisawi te chu. Chuvang chuan heng hi khawchhung ho hianin keimahnin-a Pathianin a min pek hmanraw awmsa hman remcha hman ram remchan dan hi ngaihtuah thiam seng a tha ka tia, a ceiling ah te pawh hianin a tha em em a hei British hun laia an sak Mau ceiling te kha tha tak tak hmuh tur a la awm a ni. Tin, kan RD Block ramri chungchang buaithlak zia kan sawi a. Mla han nih hian BDO te tan tak hian a buaithlak a. BDO pakhat bial chhungah hian mla pahnih pathum te kha hmun pakhatah phei chuan pali kan awm a nih kha. Kha kha BDO tan khanin a. Enge ni thawhpui vek a lo ngai ta, a buaithlak khawp mai a. Chuvang chuan kan opposition leader ina a rawn sawi ang khan tihbelh hi a ngai hle mai a. Kei tun hma atang ka ngaih pawimawh chu District Headquarter hawn belh ai chuan RD Block hawn belh hi kan mamawh zawk, mipuiin an chhawr zawk ka lo ti thin a. Thei chu ni se Assembly Constituency wise hian awm thei se langin Tichuanin hnathawh a awlsam zet mai a ni. Hei kan District Planning kan han tih zawng zawng te pawh hi khatiang zawng khan kal thei se langin Village atangin Block ah tikhan lo kal chho a ni a. Tin, tuna awm ang ang pawh hi a ramri hi a siam fel theih chin chin hi chu siam fel dan ngaihtuah a tha khawp ang. Tin, RD Block chauh a ni lo, kan Department dang pawh hi SDO theuh theuh ramri in ang lo te hian awm a, a buaithlak khawp mai a ni. Hei hi chu tlema a theih chin chin chu chinfel tum Ni seng a tha ange. Tin, Champhai lampang kha hmanniah khanin ring road siamna tura crore 20 dah thu chauh kha sawi niin ka hria a. Khemi Khankawn atanga Champhai inkar Khankawn thlengin motor kawngpui nuam takah kan kal a, khua kan lut dawn ta tih a zim ta em em a, hriawm ta em em a. Khemi inkar atan khian Vaibel cheruk dah a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Chuan Education Department ah han kal ila, ih kan literacy rate a hniam thu kan sawi a, a hniamna lai bik te pawh a awm a, mahnia ka sawi tawh a, khang lai bik a kan mla te khan tan lo la ula department nen theih tawp kan chhuah tlang dawn nia kan ti tawh a. Hma kan sawn viau a, kan Education Minister hian vawiin a sawi a la phal lo deuh hlek a, kan hmasawn dan thenkhat naktuk lamah kan sawi dawn niawm tak a ni. Tichuan, tan kan la chho vang a, tin, kan chakma unau ten Mizo tawng zir an duh a, Mizo tawng zirtirtu tur an duh thu official takin an rawn thlen a, a hmaichhanah pawh an mla ten min rawn hmu a, kan process tir mek a, a lawmawm ka ti khawp mai a, tawng hriat loh hi a buaithlak khawp mai a kha Pu Arema te pawh ka ve lang chiah an tih pawhin aw in ti zel mai nia tawng hriat loh chuan a buaithlak tlat a ni kha kha. Vairamah pa pakhatin Mizo tlangvalin sangha leia a phuhlip nawh thlak a duh a, a kawchhung paih a duh bawk si a, a sawi thiam si lo a, Are bhai, post mortem ka rawh a ti ringawt mai a. Hetiang kha tawng hriat thiam loh chu pawina a ni. Tin, a zirtirtuah pawh hianin local area mi a zirtir thei tur kan indaih a ni, kan nei a ni an tih te pawh kha department hianin chhinchhiah se tha ngawtin ka ring a. Hmun dang daih ami posting an hmuh ve leh a, transfer dan kherh leh ngar ngar tur kha dah khan awmzia nei lovang. Chuvang chuanin heng hi ngaihtuah that a tha hle mai. Tin, sawlai saw a bik takin kan MADC saw potential ngah a ni a, horticulture ah te, agriculture ah te project tha tak tak din nan kan it viau a ni. Chuvang chuanin CADC sawlai saw Eh, Administrative District te min dil duh miah lo va, min dil ula kan pe mai thei cheu sin. Sawlai saw Administrative District awm ve na awm takah kan hotute hian an ngai a, amaherawhchu kan ti zung zung thei ang ka tihna lam chu a ni lo va. Tin, education hrim hrimah hian thuanghnia kan kal a ngai a, sorkar sikul thei ang tawka kan siam that a ngai. Tuna kan sikul han en hian a building chhe lutuk, a environment hrim hrim chhe lutuk, rilru pawh pawt hniam duai thei tur khatiang ang a chhung furniture leh engkim kha kha a hniam sa hrim hrim a. Chutah zirtirtu kan indaih lo em em bawk a, chuti chung chuan competition exam ah tling turin kan inbeisei lawi bawk si a, kan higher education te kan college thleng hian chutiang chu a ni deuh fur mai a. Chuvang chuan hei hi theihtawp a kan thuam that a ngai a, sorkar pawhin pawisa kan ui loh a ngai a, a tul ang zelin pawisa pawh kan inngaihtuah belh turah ngai ila, chu chu kan hmalakna tur kawngpui pakhat a ni. Chumi hriu hrulah chuan PPP method a kan kal hi a ngai a, chu lampang chu rawn rawtna te pawh kha a awm a. Mahnia Seventh-day sikul hotute khu an lo leng a, sorkar ina upgrade zingah khan an lo awm a. A, min upgrade lo mai rawh u, a ngai ang khan kan awm leng e an rawn ti a ni. A chhan chu sorkar a han inrawlh tak chinah khan Managing Committee khan thu an nei ta mang lo va. An sikul kha a chhe dawn tan ta tlatin an hria a ni. Chu chu a nih ve tlat avang hian he thil hi engtinge kan kalkawp tir ang tih hi kan educationist ten ngun taka an ngaihtuah a tulin ka hria a. Sorkar zirtirtu pakhat kan lak hian a pension thlenga kan senso tur zirtirtu pakhat ringawt laka kan sen pawh hi Kohhran sikul emaw public school ah emaw Granny Nate in va pe ta ila pawisa in thui tak chu chuan kawng ro a su a ni. Dik chiah chuan train lo zirtirtu an ruai a, qualification pawh hniam zuak a zawk an ruai a, hlawh tlem zawkin an ruai a, pass percentage ah kan phak ngai miah lo a ni. Hei hian ngaihtuahna a ti thui khawp mai. Chuvang chuan sorkar sikul chei that a nih rual rualin a management hi chu tual chhung kut a dah a, a infrastructure nichin a rawtna ang khan Pu Lalte rawtna ang khan a infrastructure te hi va tihsak thei la, a nih loh pawhin sum tein va pui thei la, Kohhran sikul te hi a management ah administration ah va inrawlh miah lo ila, syllabus te a supervision leh inspection kan tih chuan a tawk mai a examination te an kut a awm sela. Kohhran sikulah chuan zirtirtu uluk takin an la a ni. Zu in mi an chhawr ngai lo. Sorkar sikulah chuan a ngawl vei pawh kan ban hlei thei lo chu a ni hi mawle. Chu chuan i tlat avangin khang nena thawh ho dan kan ngaihtuah a, tunma District Council hun laia an lo kal tawh ang a, kan kal leh te pawh hi a theih chin chinah a tul viau ang, chumi rilru pawh chu kan put tel chhoh zel a tha ang a, management hi a tha a, sorkar an luh chiah hian ih a buai thin. Dik chiah chuan appointment atang pawhin political appointment te lo in a lo lut a tikhan a buai chho zel tlat a ni. Chu chu senso tlem zawka sikul tha zawk kan neih theih dan te pawh thuang hliah kan kalpui a tha awm e. Tin, Sainik School hi pakhat chauh kan nei a, kan sorkar tir lampang khanin hemi Chief of Army Staff General General Upendra Dwivedi hian Mizoram House-ah min rawn chi mai a, lawmpuina te min rawn hlan a. Chumi tum chuan Assam Rifle sawn tur chungchang leh Sainik School te kan sawi a. Sainik School min pek bel teuh a, kan ti ngawt mai a. A lo har nasa mai a, state khatah pakhat bak pek te kha an lo ti hlei thei lo a lo ni a. Chuvang chuan kan neih chhun hi kan tih that viau a ngai a, hman deuh khan kan han tlawh a, helaian Major General te nen nilengin hlim deuhin function kan han neihpui a, a tha khawp mai a, an discipline pawh a tha a, tin Mizoram sorkar pawhin kan theih ang angin kan pui zel a, mahni lawk pawh khan vaibel che khat Tanpuina kan pe a ni. Tiang chuan khimi school khi kan hman tangkai chhoh zel a nachang kan hriat a tha hle ang. Tin, ADC area chhunga sikul kalphung siam that chungchang a area kan member ten in sawi in sawi a, kha kha maw zui a tha ka ti a. I a kalphung a system siam that a ngai a ni Salaisa. A then District Council hnuai, a then Mizoram sorkar hnuai, pu in ang lo, hlawh in ang lo. Khatiang kan thawk tlang pheng phung hi a tih dan ngaihtuah tlang ila la sawi ho ilangin kan Education Department te nen siam rem a tha in ka hria a, a kalphung tih danglama kalphung thar a kal. A ngaih ve na lai tak a ni awm e. Tin, posting and transfer chungchangah hian e hei a policy duan tur te hi kan han ti ngial a, a tha tho. Amaherawh chu human factor te awm ve a, local factor te awm ve a, mihring kan nia khami ngaihtuah lo lek khan a awm theih ngawt bik lo. I transfer hun te pawh hi naupang admission An lak hun lai ni lo sila, exam lai te ni lo sila, khatiang khan mihring kan remchan dan ngaihtuah a kan kalpui a tha ka ti a. Tin, miin sikul an lo din a, hlawh mumal mang lovin khawtlang hmangaihna avangin zirtirtu ah an lo tang fat fat a, a lo puitling ta a, lo puitling ta cheng a, Khaw dangah transfer an ni ta daih a, a ani min sawn sak hi chuan kan sikul a chhe dawn ti ngawih ngawih te hian awm a ni. Ani hian kan sikul a hmangaih a an ti a, NGO hruaitute an lo nia, Kohhran upa te hial an lo ni tawh a ni kha khuah khan. Khawtlang hmangaihna tak tak thinlung te nen rawng an lo bawl a. Kha khawtlang awmna pawh an la hre ngai miah lo te kha aiah an rawn lut a. A rawn lut a lawm hek suh, a chhuak a lawm hek suh, khawtlang lawm hek suh. Khatianga kan tih khan kha zirna in khan a chhiatpui nge a thatpui zawk tih kan ngaihtuah tel tur a ni. Chumi ngaihtuahna tel miah lova kan tih pawp rikngawt hi chuan a zirna bera khan a tuar thei. Heng te pawh hi heng element ngaihtuah chung hian kan kalpui a ngai hle a ni. Tin NIT hi a tangkai tur angin kan la hmang tangkai thei lova. Vawikhat kha kan sorkar hnu khan an hotupa ber kha Delhi atangin lo kal a, NIT a nge hna lak chungchang velah thil fel lo kha a lo awm viau mai emaw ni dawn ni. Tichuan sawtah Zema bawkah a hmun kal tur kha thleng thei lo turin MZP ho tam tak mai an pungkhawm a, an lo dang tih ka hria a. Tichuan ka phone a lo la kal hrih lo la ka va kal hmasa phawt ange ka ti a. Tichuan zirlai thlimpui zingah an lut ve tawp mai a, a sir inah hruaitute nen kan han inbia a. Kan institution pawimawh ni sia, an hotupa ber kan tih lung nih loh hi chuan a kan tan pawh pawi thei a, a lo dang khawmawi ve mai mai ula, duh leh eng emaw deuh te pawh intiam tir ula, chhuah hram teh u a, function hmang thei miah lo a a hawn hi chuan a tha lo vang. Kan intia kan zirlai ten an hrethiam a, tichuan amah ka phone a, hei a tih din chuan lo ti ding ang che anga harsatna lian i tawh ka ring lo ve, i kal tlang thei mai ang. Eng emaw commitment i siam ve te pawh an phut a, i siam thei chin chin i siam ang a. Tichuan function zawhah ka bangla i lo kal dawn nia, kan inkawm dawn nia ka ti a, function zawhah a lo kal a, khawlai zirlai tena an demand thil te pawh ka ti ang tiin a intiam a. Tichuan khat atang khan inhmelhriatna tha tak kan nei chho va, a tir takah chuan kan chawi tura an tih kha, Clearance la hawt lo khan an lo ti ve bawk a ni kan sorkar te khan. Forest tan chuan a thinur thlak ve a ni kha kha. Chuvang chuan kan intawng kawlh a, Vaibel chhe 22 a ni chawi tura min tih kha. Chuan kan han bei ngat ngat a, Vaibel chhe 14 ah an tla thla a. Tichuan a a minister nen Delhi ah kan han sawi dun leh a, min wave sak rawh a vai hian kan tia. A team ka rawn tir anga chuan chumi zawhah kan inbe leh dawn nia tia team a rawn tir a, Vaibel chhe thumah an tla thla leh a. Kha bak kha chu a complete waiver kha chu a ngam awm bik tawh lo a ni a ti a ni a minister khan kan hrethiam a. Engpawh ni se Mizoram sorkar ni lovin NIT in hei hi chu in chawi ve tur a ni. In contractor te atang pawhin in sawk thla ve mai tur a ni kan tia aw le an tia. Tichuan anmahni pek turah kan dah ta deuh nghe nghe a ni. Chuvang chuan khulai problem khu chu nei lo turah kan inngai a. Tin horticulture ah hian han lut leh ila, hei Minister in balhla tui deuh mai min khilai a, vawiin chu a lawmawm khawp mai. Pipe hi kan sawi leh thin a, hei ka mimal ngaihdan hi department ho hian ti puitling thei tak maw? Pipe hi kan mamawh a. Pipe ka mamawh rei zia hi ka inhria. Ka huan atan hianin pipe hi a a chhiat chhiah hian ka zawm nasa thei khawp a. Subsidy a lei tur ringawt pawh kha kan han hmu hlei thei lo thin kha nia. Chuvang chuan subsidy a lei tur na na nai chu engah nge an duh tawk lei tur hi kan chhawp loh ka ti a ni. Vaibel chhe tam a ngaih ka ring lo reng reng. A duh tuin a subsidy an lei tur kan dah ngat chuan tuman an hral ru lo ang. Hral ruk a ngai lo, tunge lei chuang ang? A hlauhawm lo reng reng, an mamawh bak tuman an la lo ang hnawksak mai mai ni. Chuvang chuanin hei hi chu a department hian rawn ngaihtuah sela, pawisa ngaizat tur te pawh rawn estimate chho sela kan tih theih mai ka ring a. Hei hi duh tawka pipe hi kan pek theih chuan huan neitu tam tak hi chu an intodel ve thei dawn a ni. Hei te mai avanga che thei lo hi an tam khawp mai, leilet te pawh a ni tho mai. Tin, a coil pakhat pahniha hai then kha kan la ching em ngaw ka tia, a kha chin tawh lo tur kan tih kha. Coil khat ni na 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 coil hnih a chan tir kha a ram hlui zia a ni, a kha chin lo tur kan ti a nih kha. Tin, cold storage pawimawh dan. kan hre dawn tan chauh a, kan hand holding hnuaiah phei chuan a pawimawh tual tual dawn a. Heng hi a pawimawhna leh thlai chin tamna, thar tamna apiangah kan theih chin chinah dah kan tum ang a. Kha East Tuipui bialtu mla zawm tak mai pawh khanin min ngai pawimawh ve tu a ti deuh va, inbiak dana zir te pawh ni zel ang chu. Tichuanin Cherhlun kha aw zeh zeh awm maw? Inthlan lai kan thutiam kha keimah ngei pawhin ka han tiam kha Cherhlun atanga Ngawizawl WRC panna tur kha a kha hei tunah chuan Vaibel sahnih leh nuaih sarih aw nuaih sarih aw hmata duaih sarih kan dah fel tawh e khami ata tur khanin tin thlai chi thlai chi man tur kha kan beisei deuh a department atangin hei hi chu department ah hian i beisei lo teh ngua. Mla te hian i pe ve mai ang u. Kei pawh ka bial thlai chi chu ka ka fan atangin a thlawnin ka la pe ziah a ni. Opposition kan nih lai atang tawhin. Chuvang chuan heng hi thil tam a ni lova, kan biala thlai chi mamawh te hi chu kan fan atang te pawh hianin an ngaihtuah ve ila a tha viauin ka ring. Tin, cashew nut hi a tha tih kha kan ngaithla a, kan dampa bialtu mla zawm tak atang khan, A rilruah Feni kha awm tel deuh ni awm ngawk a tia. Goa ah chuanin Cashew nut atang hian Feni an siam a kha zu a nia. Ka huanah khuan kan ching ve tak tak a, a ngeih nasa a, a lo ra han lo ila a idawm em em a, ei tlak der si lo va. Thawmhnaw ah khan a tui kha kai vaih chuan a reh thei der tawh bawk si lo va, a sazu pumpui lai te chauh kha ei tlak a ni a. Goa ah chuan a theia kha an sawr a, Feni ah an hmang a, an hming than pa khawvelah. Keini chuanin khami a cashew nut a sazu pumpui lai te kha kan ei duh a chu a ni mai si a. Kan han lo ve a, a a sawngbawl kan peih lo a ni. Eh, eng nge ni? Hei, eh, thirbel lianpui, Assam Rifle ar kanna kel kanna tiat vel maw? Khatiangah khan balu chhuan sat a, khatia zuk ta a, a vil ngat ngat a chawh kha ngai a, a han kheh leh kha ngai a, a buaithla lutuk a ti peih lo va, ka suat e khatia. Thil suat har tak a ni. A han a bul retah pawh hian han kit thlu ila a lo chawr leh rei lo te a kawng hi rawn thleng nghal zel mai a, paih leh ngai te chuan kum eng emaw zat khatia tih hnuah khan a thi thei tawk a ni. Chutiang chu ania kan ram chu a ngeih thlawtin ka hria a, hei hi uar duh tan chuanin uar chi niin ka hria, a thar Speaker reng ve bawk a ni. Aw. Khalai kha cashew nut a processing machine a kha i eng a ni portable a tam mai Bangladesh ah khuan Aw. chu chu kan information atan a tha khawp mai. Aw. Mahse engin zu a siam theih tlat mai kan ti vak lo vang a keini hi chuanin. Tin thlai chi leh planting material A hun lo a supply tih kha kan hre thin a tun hmain hei hi kan sorkarna hnuai chuan a awm tur a ni tawh lo. Kha kha hre thar leh ila. A hun a pel tawh chuan supply lo mai tur awmzia nei lo. A hunah ngei ngei kan pe dawn nih chuan kan in ready tur a ni ringawt mai ni. Tin, sap thei hi uar kan tum a, passion fruit, An tia kan uar tak tak hnuah phei chuan Mizoram hi Land of Passion tih te kan la hlawh dawn a ni mawi ngawt ang. Hei ka sawi tawh a, kan zin reng reng hian vip ho present ah i hmang zel ang u kan tia, mahni lo kal thleng khan sap thei bawk kha kan pe a ni. An tem ve tan a, an hre ve tan a. Tin, hemi eng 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 fresh nge ni kha kan aw Reliance Fresh te hianin hmun 131 ah Calcutta khuan an retail shop ah khuan kan sawhthing te nen an zuar tan dawn a. Tunah hi chuan a season a chhiat tawh vang hian tih tur an hre vak lo va. India khawpui zawng zawng an zuar dawn a ni kan sap thei hi. An hriat vek vek chuanin kan chawm seng lo vang. I Calcutta khawpui ringawt ina pum khat theuh an ei pawhin mla bial sawm velin kan chin a ngai ang. Chuvang chuan potential kan nei tha a, tunah khian MIFCO khi hmanni ka han tlawh a, khami kan sawrna khawl te kha a lo la tha a, tunah khian khawl kan pek belh dawn a. Kan Misco Chairman hianin Pu Thazuala hian a tuipui a, a ching tur pawh an tipung dawn a ni. Chu tang chuan sap thei hi kan sum hnar lianah hman kan tum mek a. Tin, mau hi kan sawi ang khan mau chungah hian thuneitu an tam ang reng khawp mai a. Forest area an plantation area nih chuan forest in thu an nei a ni. Forest area a nih loh chuan Horticulture in thu an nei ve thung a, a plantation te leh a ram to te pawh kha aniang chu. Kih ve leh khan Commerce and Industry in an chang ve thung a ni. Kih an nih chiah a process an nih khanin tiang chu a inkhai lian dan a ni a. Tichuanin heng hi kan han holding support a, kan han holding hnuaiah hian kan tel vek a, kan tel lo emaw kha kan ti lek lek a. Kan telh vek a ni. Tunah pawh hianin hemi component pahnih rawn titu zingah hianin horticulture hi a chang tam pawl an ni dawn a ni. Hemi support price kan pek bik thlai panga buh fa a buh hum telin kha kha chu support price kan pek bik a te kha kan identified crop a kha an ni ta. A bak a kha han holding ah hian an tel lo tihna a ni reng reng lova an tel vek a. Tunah pawh hian kan han holding Sum hi an dawng dawn a, umm tunah hian hemi Chief Minister Special Package ah hian crore 20 kan dah a, chu chu mi a tlem berah mi nuai ah 2000 a cover dawn a, mar chu nuaih khat vek khan kan sem dawn lo vangin a tak takah chuan chu ai chuanin Progress Partner kha an tam thei dawn a ni. Pilot project a nih avang khan a hlawhtling tur thlana te kha an ni a, Lawngtlai West ah te pawh khanin ka rin danin a hlawhtling thei tur an thlang ve ni maiin ka ring a, leh a lo dawng thang tawh te kha chu lo awl ve deuh tawh pawh ni sengin a awm ve tho ka ti a. Zpm ho hi a taima kan nia, kun hnathawh ngaina kan nia, an lo thlang deuh a nih pawhin a endiktuten tling an ngaih kha chuanin A tha kan pawm mai turah kan ngai a, tiang chuanin kan thlai hrang hrang hi han holding hnuaiah hianin an lut vek zawk a ni. I eizawnna atana hei han tih theih ang chi zawng zawng deuh thaw hi han holding ah hian an leng vek a, chu chuan a cover chho mek vek a ni a. Tichuanin kan han holding atana kan sum dah pawh hi A tunah hrih hi chuan tuna selection kan han siam atang hi chuan kan hmang seng dawn hrih lova, lehlamah sawhthing leh hmunphiah vel leina turah kha lamah khan kan kep thui thei dawnin kan inhria a. Tin, chumi bakah chuan Central lamin min rawn tumpui te pawh an tum niin kan hria a, kan Agriculture Minister Delhi a thang mek a. MIS atang hian crore 30 vel bawr chu an rawn beisei haw dawn niin kan hria a. Tin, mahnia local Doctor VK Paul-a kha kan inbia a, crore za tal te chu min pek bel chu mawle ka ti a, chu chu kan lo ngaihtuah dawn nia a ti bawk a. Chuvang chuanin kan thlai thar leina leh hetiang velah hian hek viau mai langin mipui tana kan ti a ni a, kuminah hmunphiah leh sawhthing a tla hniam a. Zpm hi lo sorkar hlauh lo phei lang chuan engtin tak nge an awm ang tih hi ngaihtuah phak loh a ni. An mang ang dawn lutuk a ni. Keinin hlauh pawhin sorkar sum sengin kan ret angin kan lei sak a, lei zawh sak vek pawh kan tum a ni a. Chumi atan chuan a tul ang zelin pawisa pawh kan hmu turah kan inngai a ni. Awle, vawiinah hian kan sawi hona a hlim awm a. Lawm takin kan Minister te pahnih demand kan pass thei dawn niin a lang a, a lawmawm hle.